Ole tun tu movie reke pa chuan kumsang ni pasari kuma anti chwa The Invisible Flame in clear how don te ang Nick Boyle chu high school zirlai ni in high school graduate lawa Londona writer na deal alo tu meka ama iro chu ano chuan afapa be sena ani san imawangin chutia afapa in graduate atum lo chu alunga oilo hle a thilje alama tui hle boka mase ano chuan nataka angai saklo tlat thung kum khatliam ta khan ni ka chuan apa lo chan to a chumi awang po chuan anunin ani ngei velo ani atira chuan engi molom hauna nein nikanu daini chu achuna changa thawin mi puipum khoma chuan thualo soya afapa nikachu thataka atlangwal chwa the awanga alom ziale nikapa aboral nuwa harsa anti zavel thote asoiboka asoi zo chuan no andom hole a daini chuan nikachu present pe in nakina afapa chu ala chuan em tur thowa soiboka chumi zo nikachu achuna atanga thawin eitur an chomna doka namchu panin ke kazaya angrass lui ve to taka lutin manrwa chang sang lo oma chungjinga chuan shotgun mufuin hanlek vela a hmai atin lai tak chuan athim tamuk mai chu vele ron harhlolin chungzong song chu amumang le kan lo ni a daini chuan ni ka chu tok chhuan tuimel tak siam sakin chanchin bu lo chher meka ni ka chuan writer na chungchanga anu ngai dan chu azot le mase anu chuan zo shan pa angai lo tho shilin a thlob lo zia a shat vek thuwa shilta a tuk chuan ei khamzo chuan school lampanin zirlai pakhat a ming Pete Egan chu friend stronga ze SAPA nika chuan a chung in ziak a hria du le du lo azota mase Pete chuan friend strong azir pe lo thu in a lo chang thung chuti lai tak chuan nika hnunga mi che pakhat lo langin zanlama party atum le tum lo aron zota mase nika chuan thil dang ti tur anei awanga akal theilo tur thu lo shila chuti mek lai chuan bathroom a Pete chu zirlai ve tho ho hian an lo chilbit meka chung ho zinga shwai tu ber chu eni ni in Pita chu poisa ba a puin aba pengal turin thu an lo pi meka ma se Pita chuan poisa akol lo thuina changa eni chuan aba pek wat lo chuan akut zung tang tan saka vawin Pita chu mang ang takin an chwa san le ta ani classroom lo langin chuta chuan zirlai pakhat hian a poim je alo chher mola a chher zo chuan ni ka chuan a poim ja chu han chher ve chu a thu che vel dan amoi ema wangin class pum pui chuan an ngai thla thep maya dari in chon chol alo huna ni ka chuan eni ti omna doka nam chu wapanin a thian pa in a batzat a pek sak tur thu awashila ma se eni chuan alo chang thado lo ma se ni ka chuan doka na chuan poisa chu ada zela ani zongzong ada hnuwa abing bula aril ru chhiat chu sim turin a shila chu vele akal son tur chu eni chuan aba bo ta thwai mai a thin rim chuan ni ka chu abe ta waka a hnu re lo te ya principal officer omdonin principal chuan engwanga insual nge an ni azota ni ka chuan fiam tho in eni chuan adu ema wanga ronboa apua eni chu zingin a chhuatir ta a ni ka po eni te angbula a hun khoral lo torin a shil bok ani eni chu an ina thleng che chu anu lo omai mai a mo chuan anaw chu alo pelo ti a shingala anu chu bawin nu ni atlak lo thu a shila chuti lai chuan apa po chuan alo enrenga anu chu anpa bula chuan abazwal ko zuya ma se anpa chuan eni chu alo tan zo ka wangin anin haule ta chema eni chu aruma lut ngal dein anaw e tur apibuka annuwa chuan ni ka te in ron langin pi ta chuan ni ka le khabuka ra poisa zepa chumi ati pa chuan Londona na azon chungchanga anu ngai dana zota ni ka chuan anu in arim ti lo tho shilin pi ta chuan ni ka chu partia akal don e don lo tho azot le a ma se ni ka chuan akal don lo tho shilin pi ta chu le khabu pe a akara ni ka thlona ticket lo omin Londona azina tur hi alo ni a writer na dira tumchal tho shilin kumsom pathum lek ani lain apa in athi sana chuwanga anu in nun nuam tak anei theinan anun chu adwan lok sak ang mai na sha chuwang chuan a thoi pikhlei na sha ani chuti mek lai chuan eni chu abelpa markas anen kar lo rumekin eni chuan dor hnai deuh chu awapana ahma dar thalang chu awa chevekin achunga tlero churu in an pahne chuan kara chuangin an tlan cheta a an hnunga police car chuan aron umwata ma sewani thak takin an tlan chemana atuka eni le abelpa chu indi thiam lawin markas a chuan eni chu an poisa le thlere uruk la lo torin ashila ma se eni chuan a chwa puilui ta thowa chu chuan markas a thin atirim hle a police ba bia in eni indor arok ani ti awashilta a
skula chuan pi tan eni lukar khoilai alo ena a hnu de uluka police ron lutin an manzui tamaya stationa chuan eni chuan abelpa chu avabia a masi abelpa chu engma shelo angin alo omthung eni chuan police mantir tu asha thosilin ashil tu chuan atwar don ti avashil boka a hnuwa pi tale ni ka chu anlo hodun meka pi ta chuan londona akal chak ve thole cricket star ani chak thu ashila ni ka chuan angai hle don thosilin londona kalve theidura adu sak thu ashila anin mang thata ani in na vathlen chuan anu chu alo thinjim hle mai a flight ticket alo mu chhuak alo ni a daini chuan a flight chu son ani shi thu thinjim de bin alo shila ni ka chu in soifia tu ma se anu chuan ngai thak sak do lovin a fapa chu a thil ti tum chuan a ti lung oi lo hle thu ashila a fapa ni lovin midang dai chu ina chuan a chen puinia a she thu te po ashil bok ani chumi zan chuan pi ta chu eni le haute chuan an lo soi sale ta cha maya police ne na a report awanga a tor tor thu an shila ma se pi ta chuan ama ti ani lo thu shilin nika apu ta hmia chuti mek lai chuan nika chu party na chuan a lo roi hle maya chuta chuan nula pakhat mu fu in londona kalpuya tan roi tak chung chuan a soma an hnoloka mudonian chuti lai chuan nika sana aipte mi chu aron tla a nikan chu sana a hmu rol chuan a umdana dang ta vek mai sana chu la in nula chu chho san ta a konga akal lai chu kar pakhat hian ron halin a han tlan chedona ma se kar atang chuan eni le haude chu ron chhuakin nika chu an zui ta ngala reilote a pha in an se satan ta a kara chuan she ti hmel de bin pi ta po lo ve a nika chuan top turin angen chema ma se eni chuan ron petin atu zok chunge mi sok sol chu le atia nika chuan eni chu a sok sol zok ti da lo changle chu vele chu chuan eni thin chu atirim le zwala nika puma tak chuan apet le tapopa nika chu a tho top ta thut mai an han bi chan chuan alo thot reng reng lo alo ni eni le hote chu an mang ang ta hle a tol tha awanga jil tan chu an du bik lo hle a topa eni chu ron har fi min arang lama nikarwang anda bo angai thu a hote chu shila an han zona an zon lai chuan asana chu aron tlale tanol mai nikarwang chu jeina thlak thla in an kho thaboka chumi zo chuan eni chu markas ina kalin nika an tha dan zong kim chang takin markas hnen a chuan ava puang ta veka a thup theinan a puina adil zuya ma se markas a chuan lo narin a in nam hnoi do lo thu ashila ma se eni chuan abel pa chu a hotel he mai an kar rok dun markas gares oma thisen batatin in chu achwa san ta ani atu ka chuan nika chu himdam takin aron har chuak to hlola ma se tuman an hmu in an she theilo ti a hmu chuak ta tlat mai a aw vak po in tuman an ron ngai ven hlek lo maya le khabu te po chu a han bom thoi na a atua ma chuan an ron shelo a hnuwa principal in anu abelai chu wangai thla in anu chu bia ka han tuma ma se a o chu a sha tlang theilo shimshima school atang chuan atlan chuak ngal wata ma se kong puya thleng chia tia karin ron sa thwain a hnu loka takin aron suvele ngala ma se maktakin engtin ma omlo abul vele mi te po chuan ron mulo ang main an kala zana a holo awangin anu chuan ni ka bo thu lo report to in police in alno chui meka chuti lai chuan ni ka chu mi puizinga chuan tu ma mole sha theilawin awa kwal ta mai maya a hnuwa phei chuan anu chu wabia ka tuma ma se ani po chuan alo mu thei chuang lo ani ni ka bo na chongchanga a chui tu ber detective chuan ni ka an na chu chuin ramngo a lutin kardar thlang te po achara a hnuwa ni ka le ani ti boy thin ti mu chuak le in thuzot fia turin eni ti ina chuan akalta a eni chu in chung alo thuder der maya ni ka chongchang an zo chuan a omna an shat lo thu lo shila a omna a shat chuan shilwa tur shilin an chhosan le ta a chuti lai mek chuan ni ka te venga mi te chuan ni ka zon na lo thok tanin anu ero in ni kan journala poetry azia chu lo chera pona sawa hi alo thimek boka ni ka chuan lo thlir rengin thok le khata sawa chu ni ka kauki aron omtaringot mai sawa chu akuta kenga pona sawa chu athi chan vele ni ka kuta sawa po chu abo ve ta ngala chumi a hmo chuan ni ka chuan ala dam ve nge ring ta a ama zong tu te chu arwang omna ko hmo tumin a be chan ta a uite chu ko ngela tuma ma se a thei thlot lo a topa eni hne na awakal ta a maktak main eni chuan ni ko o chu a hre thei tlat mai ni ka chuan arwang omna khongai taka azong tu te ko hmo turin angena ma se eni chuan angai thadu lo ni ka zon na chu an be zela pi ta po chu atel ve a
thudik tak hre chung si in asoi chuak du alo ni detective chuan Marcus Garage chu vatlo in tlereuh dor rok chungchang atil ve ti an hriat thu awasila mase Marcus chuan alo phathung amai ro chu detective chuan eni nen khamizana phone anin biakna anei thu shilin nika bona chungchanga po inrolna anei nge arin thu po shila nika chungchanga hria chuan shilturin atiboka an chhuat hnuwa Marcus chuan pi ta chu ko chhuakin achala silaya tinin nika ruang omna hruai turin thu apea pi tanen chuan zanro sur hnuaya nika a hmu topna bera chuan an kalta a mase hmu tur alo om ta ring lo atuka Marcus chuan eni hote chu a ko chhuaka eni po police ma a inpong turin a shilboka eni po chuan alo rim ti ve maya chumini chuan Marcus chuan eni hnunga silaya tin ran chungin police ma a inpong turin a hruaya police an lo thlenma chuan eni chuan a oma silai chu da in Marcus hnena silai mit pok turin a shila chuti lai tak chuan police chu ron thlengin eni chuan silai chu la in police lam chu atina tlan chingalin police te chuan an man talo ani a hnuwa eni chu nikate in aluta nika thilte chu en kwalin a thil zia te chu a chhiara kumno pang taka apa in a thi san tho te chu a shiveta a nika nu aron lo chuan eni chu tukver atanga chhuak ngalin nika ruang anda nalama chuan atlan ngala mase awa thlen chuan ruang chu alo om ta reng lo maya chuta chuan chewing gum kor pitan apa in chu a charta a pita omna lam chu pan ngalin pita chuan ama le nikan police ne na ru kan ru kha an shil lo thu a shila annuwa eni chuan Marcus chu a chho chala anin ka phlem ve a ma se Marcus chu a hliam ana choka wangin athima sata a eni chuan police bewatin Marcus omna ashila chuti mek lai chuan pi ta chu in ti hlum tumin tur lo eya chutia a thi mek lai chuan nikanen chuan ani hmu theita chu vele pi ta pa chu ruma ron no tin ambulance akawa wane thak takin pi ta chu an chan man ta ani damdo in lama nika chu lo langin arwang chu luya an chara chan tumin an lo be meka eni chuan a hliam ana satviawla owangin nika motorin hospital lam apana chuta chuan nika o chu a sheleta eni kaltlang chuan nika chuan anu a hmangai zia shilin nika po ataksa chuan a let le theita a akyanga chuan eni chu a chatla zui ve ta boka a hnuwa naupangte hian thlona te alo thlotira chu naupang chu eni nau khaloni in nika chuan a u nau nu ne na anin kom thin tho shilin amomo apyang soi turin ashila ti chuan hlim takin anin komta ani